tun truma chuan Sahuai slow lorries le Samuang slot te chanchin soyang o akar laka an chanchin makzual tak tak a in zep nual dona I hmu mai lo nan I lo ngai thlauluk don nia pakhatna Sahuai slow lorries mizoten Sahuai kan ti mai slow lorries te hi nung cha zinga chuan zanlama chachi mitlian le in thlashung hmel pureng mai ang hian an langa an che amuan em awangin slow lorries an ti phani Asiaram chim chaklama hian anom tlang puya India Northeast State a phei chuan heng Seven Sister an ti thin bik Assam Arunachal Pradesh Mizoram Manipur Meghalaya Nagaland Tripura te hian anom veka Northeast State pariatna Sikima chi anom lawani slow lorries te hi limar chung ko zingami an nia soizaw hlekila limar zok hi Mizo dictionary a chuan Sahuai tiada zok an nia hei hi ti sualpal ani mela achan chu limar te hi slow lorries te angin an che amuang velova chu mai baka Madagascar clear kara chau an omangai ania wangin dictionary lamron lovin slow lorries is Sahuai ti in karon lamzui mai donani slow lorries hi zanlama an tla chuak tlang pui thina chuna chuan thingkunga emo munbiru taka emo an tombo tlat thin an che ziamuang tak mai hi an ni phung vereng ania hei hian that zokna anei ve thomaya thom an nei lo pha ema hei wang tak hian an mani tina thei tur chi predator dangte tan chuan mu an har phain an him pha em zokani an hun pumpui chu thinga an manga leilama an chu ngai me ulo an ni hi omnivore an nia wangin liking lam chi te ran nung te chi insects lamte an ei thina thinga tanga hnai chuak le an na te po an ei bok thina ni hei hi in ngai thlak chak zong ani karinga hetiang khopa chemuang ni chungin engtin nge liking le insects tang te hi an man thei si ti hi achan chu Sahuai te hi an chet amuan em awangin thom an nei lo hle kan ti to kha hei wang hian an ei turan ve lai hian an chaw turan nung emo liking te chuan Sahuai nai ti an hriat lo pha thin an chaw turin an mani amu mai lo nan an top mak thina Sahuai te hi an in von het thei em awangin rei tak anom na hmuna chelovin an in von bet thei ani an chaw tur chu an man pha ka to chuan an mizia an chet muan thin na kha thlak thutin an kut mangin an man bet ngal mia mai thin ani Sahuai te hian tharuk vel no pai thinin chum khata no pakhate mo pani emo bak an hringai lova no dang nei le turin kum khatal an nga angai thin bokani mihring te tan an hlawm na lai a om vea hei hi ilo hra to ngayem Sahuai te hian tur siam chuak tu glen an neya chu an liaka tur alo ni mai thin Sahuai te hi primate mihring le zong lam chi zinga thina thlen thei tur nei om chhun nia soi an ni bokani an se hian anaphylactic shock antia allergy na salutu ka wanga tho chamle thina hial a thlen theya thina hi a thleng khat le chungin a hlau dan a sang hle ani mihring tan chon allergy na satak thlen thei awangin a hlau hle ani Sahuai mi thi alian leya an mi ta hian tapetam lucidum anti eng chun le thei layer a oma chu wangin zana hian an mit atlasar thina he thil hian zan thima po eng tlem te mangin mun latak thleng an mu thei ani Sahuai dangte ne na in biak po nan an zun an mang ve thina an zun hi an chen na hmuna tat kwal vel ve thinin chu zun chuan Sahuai dangte tan thucha an nu chia thina ni mi then kha chuan Sahuai hi khoya tan an la thina an tur laka in ve nan an mani man tu te hian an ha hian phoi sak thina hei hi Sahuai te tan na ema an dam rei lo pha thina ni kumsom panga atang kumsom ni vel an dam theya kan rama te po kan nei ve nung chan ya wangin film khurnan hei hi lo hretelila Sahuai te man le tha khoi te hi dan khap tlat ania he dan Wildlife Protection Act 1972 noya hian schedule 1 da ania he schedule hian India ram nung chazinga hum hal le ven him tur most endangered oblique protected te da ania Sahuai ba ka hian sakei tiger le keite leopard te po he schedule noya hian an telani Sahuai man ka tha zor kolemo an tak sapeng shalemo hi danin akhap bur ania kum thuma tanga kum sari thleng zel tan thei ba ka cheng sing khata tanga achunglam choi tir thei ani bokani pani na slot te chanchin hi adanglam hlom leya anni hi nung chazinga muang chang bernia soi ania an chanchin in ngai thla hole zoi don te ang slot te hi Mizorama anom velo wangin Samuang ti in ron soi tamai ila kan lo hrathiam don nia an muan chanber chu an taksa hian chakna energy asiam chhuatlem wang ania
an muan ema wangin an taksa hian nim hring chi khat algi a to thei hiala an tan chuan mel malaka in thupna camouflage thatak ani ram hnoi hring dup maya an taksa algi chote awanga an mul lang hring hal mai te hi tingna nena alan danain an deuh pha thei awangin predator sahel ai chi te tan chuan mu an har sat phaem e mani heiba ka hian an mul algi le fangi chote hian an tan ingemaw chena tranpuina an peya heng thil trâu te awang hian an hmul kara ran nung te reuh te mot te an cheng theya an ni hian an khosak nan le in thla pun nan an hmang thin heng slot mot te hian heng samuang te hmula hian nitrogen an da thina chumi chuan slot taksa an hnim hring algi trâu tur atipunga slot te hian chu hnim hring chu an lo ei vele thina hei hi an tan cho thatak alo ni le thina ni an taksa mangin leipui an siam ani hote heng samuang slot te hian an voi khat eile in te pai troi tur hian solkar khat vel lai an mamo theinia soi an nia an digestive system hi athok muang vengang mayani an choi hi amuan lu tuka wangin an pumin avong renga chu chuan an taksa atirit lea an ek chu ameu chuan an taksari zonga tanga 30% vel lai hlawin an zang ngal hok zel mayani thinga khosa chi an nia wangin thinga khosak chuan thiam em ema ma se le ero chuan an ke hi mang thiam lovin bokwa ka an kalte angai hial thina chuwang chuan leilama an din mun a him lovin an che a khor zual hlea ma se an ek thiar turin kar khata voi khat le an chuk angai thina ni an chanchin makle de mai chu thinga khosa chi nung chadang te hi chu anom na thinga tangin an ek an thiar mai thina heng samuang ho hi chuan an du mi lo maya din mun la om taka po din phadon ma se leya ngei anin thiara an su nu ti velfai thlap an du tlat maya chu wangin eturin leya an chukher thina ni heng samuang te hian ram sadang ti ain 30% velin muscle an nei tlem zok an tia ma se an bana hian tendon ti rol duar omin slow twitch muscle fibers an nga ema hei wang hian thingzara rei tak chung chawlo le ha mi lovin an bet tlat theiani an kutsu thinga a in lok tlat awangin an thi nuwa po thingzara an bet reng theiani an ti tlat mai ni khata darkar som panga tanga somni an muhila hei hi an choi ya tanga chakna an mu chu har ema wangin an taksa inven himna energy conservation ani samuang te hi tuihleu an thiam ti ilo hrasa to em leile thingzara chuan muang hlema se tuyan tlak chuan an che chak theizong ayalet thuma chakin an hleu theiani an che chak theizong hi darkar khata metar somatanga sompanga vel chau ani an hwangru cervical vertebrae hi nung chadang tam takte ain atam zoka heiwang hian an lu hi vertical le horizontalin degrees ani somsari zetin an herkual theya an tuan afum hle ti lawa chuan an hoizau thei hle thung ani chu samuang te hi ectothermic mania lumna nei lo a che vel boruak lum le vo dana zira danglam thei mai chi ang deuh hi an ni veya chu wangin ni sa an mu chuan nilum ai turin an inzar phara an taksa an tiluma zanlama le ru sur changero chuan an metabolism an taksalumna tlaniamin an taksa avot le thunga chu chuan an chepo ati muan bel chale zolbok thinani an tin te hi sei takni in inches thuma tanga inches level sei ania an kutin hi khar fani baka an ban thruinen ain zom thlata wangin an thilvon chu an ma ni in an thladu ani lo chuan phel sak mai theilo khopina ngetani anti heng samuang te hian an mela hian nui mel an pureng maya hemi om zia chu an limwang ani kherlo an mui sir hi an pian phunga hian akoi deuh hrim ania wangin limmel pureng ang mai hian an lan pha ani slot te hi ram sajinga chuan sham ringai lo tak mai an nia an no te bik chuan an pui ko nan anti vetrin an pui thlin to nuwa ero chuan thomri an chuangai lo tlukani samuang nu te hian an no te hi tharuka tanga thlasom pani chung an pai theya an lo pian chu nuwa an nu te taksa tharuk vel petin in ham tan nan te eile in chung chang le dam kho chu anana thil trul te an zir vele thin ani heng samuang slot te hi muang hle ma se chia drup thil atlenero chuan an chet phung adanglam ve thu theya lawom predator an mu thu chuan an adrenal gland atangin adrenaline ron chuaka hemi huna hian reilo te chung chu ram sa chak tak angin an cheve thu theya ma se hetiang thil hi an tan a ha thlak em awangin a thleng zen ngai lo thungani
ram hnuaiah chuan kumsom ni atanga som thumvel andam tlang pui ni a chutania munral muang sahuan anga te emo enkol that an ni ero chuan andam rei theilea kumsom li atanga kumsom nga thleng po dam thein khriat thei china Germany rama Grafeld Zoo a slot pakhat zan anti phei chu kumsom nga pani lai adam mana slot dam rei ber record ani mekani slot te hi Central le South America ram chunga chau an chenga Brazil rama tamberin heng Venezuela Colombia Peru Bolivia Costa Rica Panama Ecuador le Honduras ate hian anom bokani ka video min lo thlir sak tu te in chunga lom thu ka soye